sikul pakhata hian an zirtir tunu pakhat chen nia ni an ti chuan zirtirna pe meka hmeichhe naupang pakhat tih chauh lo chuan an ngai thla thalawm hle cheni chuan chu nu chu hmuina nun hlui tam tak a hre chhuak ta uar uara chuta cheni high school kal lai te ron langin ani hi lekha thiam thei tak ani a an class a pawh pakhat na ni reng reng thin entrance exam an hmachan dawn hnaiah phei chuan ridang in a ril rualak pen lop nan ti in earphone in a beng te hno thina ni khat chu chutia omlai chuan a ril rula peng tu thila tong ve tatlat mai school no pang ho chu bathlaran tlan khoma cheni po chu thian te bula chuan a vatlan phei ve ta thuaya bathlara tanga zu khoi thlak nak chuan a thian nu pakhat hu sia di chu chuata che chang lovin a lo let reng maya zirlai no pang ho chuan ron pungkhom chak hle maya puya hnekin an nuya a thla ten lak saka social media lama ten post dar ta chuai chuaya chu hmuin chen ni chuan a va pan hnaya a thian nu taksa chu a kor hak lai hlipin a khu ta a atu ka lo ni a chen ni chuan principal in office a kova chuta chuan police officer le detective sengemani zat an lo oma detective pakhat chuan ho sia di thi na chungchanga thil chi hrang lo zotin a thian nu dik tak ani le ni lo te lo zota chen ni chuan ani lo thuina lo chang da ya makan ti hlom hle midang in thlan lak loi wangin ka khu bo mai ani a han ti chuan detective chuan a oi lo viau maya ma se kal tir ta thova classroom a avalet le chuan a thutna hian pen tuition hi lo tling pum maya chu hmuin hu sia di pokha soi saklum ani mai ne teng hian a thutna pen tuition a omani ti hre chuak thuaya a oma nuam lo hle cafeteria cheni omlai chuan mi ti du da le soi sak ching te zinga mi an group leader weilai chuan ron pan hna in exam an ma chon tura cheni puina aron dila cheni chuan huna nei lo thua changin a man lo tur thua lo hrila chu vele weilai chuan hu sia di chunga ti to danang bokin cheni chu a thla lak sakta a hu sia di khan sei saka wanga bo ral nge yani ti a chiang hle chen ni hian chung zong song chu hreveka ma se police te le detective te hena thudi ka soi ngam lo a ho konga chuan weilai le thian te chuan detective ne na anin bia ka wangin cheni chu an soi sa a cheni chuan engma soi du chong lovin ngoi rengin an ina chuan a ho ta thowa cheni nu hian dan phal lo thil zuarin e zong thina a fanu zirna ero he a hna hian a ti boy du hau lo thung chu tianga ni awangin a thei chin china cheni bula om tam lo tum sham thin zan lo ni a an mut mai na nu chuan in thatak an la lei thei ngei tur thu le chu ti huna chuan hlim le thlamawng taka anam thei to tur thu te chu a soya khuwa lo vara cheni hriat lovin a nu chu kal bo ta daya chu hriatin cheni chu alunga chhe a aril runa hle boka tlai lo ni a tleirol then khat chuan mi pakhat zio be ya an ti chuan lo soi sa a chu hmuin cheni chuan police phone a tumta a chuti lai chuan an zinga pakhat chuan cheni chu ron hmuin a phone le poisa nei ang te chuan chu saka zio be ya chuti lui 940 ran tumta a an nui so vela chu vele zio be chu thina rim hle a ron tho chuaka an ho tu pa ber chu ron bu thluina nek ta hrepa chuta midang ho zong chuan tlan cheta vekani akal liam dawna zio be chuan cheni chu amita taka ena engma ero soilem lo atu ka lo ni a zio be le cheni te chu anin mu fu lawa a mania tan puya tuma wang te khan lom thu te hrila misual hovin a poisan lak sakzat te chu han zo chuan cheni chuan yen samsariania ti na changa zio be chuan poisa pek tura nei mai lo awangin nimin anin ti boilai misual hovin cheni phone an ti chiat sak chu siam that sak a in tiam ta thunga phone siam na dora anom lai chuan zio be chuan poisa pek tu chaga nei si lova I bodyguard ka lo tang mai niang chu a han ti fiam thuwa chuta cheni chuan nangma po in veng zo lawania min veng nei lawang tina lo changa zia be chuan cheni chu akal na piang azui ta zela an in an vatlen chuan banga anu thala ka lo in tar thlu maya bil chi sang a pek thei lawa wangin mi tu te emani nan lo tar hi lo ni a cheni chuan a pot thlata veka atu kho lo wara wan doi thlak takin an school a chuan chu anu thalak chungchang vel chu zirlai ho chuan an lo hredar vek hi lo ni a an nui so a musit na tin reng nen an lo chaita a atur zo lo lek mai classroom chu san ta daya a ho konga chuan zia be nen khan anin mule a school a thil thleng zong te chulung che takin a hrila zia be chuan thei angin a lo hnem ve boka ti chuan zia be chuan an ina hruaya zana lo ni a noodles te ei dunin an hlim dun ta hle a
chuta ziabe chuan min du em a han ti ta phonga cheni chu ham hai hle nangma hian ka du na chan tu cheng ma ka hmulo ti na lo changa chuwa chan na chuan ziabe chu ti lu lu zual sawa banga nor beta moi lo takina cheta a chu mi hnuah cheni chuan trap zoi zoi in lam chu pan ta a ai nga na le rin ngam om chun ziabe meu po achunga heteng hian a om du ani si a hre oma ti hle atu ka lo ni a game period an nei lain cheni chu thian te chuan an thlima an ti ma tel turin tu mai nan du lo chu rem changa la in we lai le thian te chuan lai na nei mi lovin an ron tong khuma musi takin tong kam na tak takin an ron an khum ta chiama bol te chun han ben pervel ta thin boka chu mi hnu dewa mi pakhat hian step a ron nam thlu zuya ma se van nei thlak takin an lutuk lo hlau ator thei to thlor lo wangin husia di boral dan chungchang te chu inspector jang ien a chuna soita veka chuta we lai le a thian te chu thu an zot fi a an thil ti suat pom chu soilo husia di te chung ko din mun le ama nung chang dik lo wanga boral ani thuan la soita fana fin fi na thatok takan mu tak si lova chuan police te point ti ngai nan theta lova we lai le a thian te ho zong chuan chu azalian ta a chu ti rolin an lu na sikula tang chuan mi ti du dan chin em awangin no chu an ni tat hova atuk tlai lama inspector janga chuan chen ni ani chuan ina a thla meka weilai le thian te ka fin fi na thatok takan nei lo awanga an threm thei tak lo thu te soin ngai damadil mol mola zana lo ni a cheni chu an ina watlenga chuta weilai le thian te chuan pawna hian an lo chang reng maya chenin police te hna a report awanga school atanga hno chhuwa an ni chu an hra thiam lovin cheni chunga chuan an thina rim hle a phubalak nan ti in box pakhat a chunga sazu khat tlat hin ron kenga sazu chon han chuata a van nei thlak takin chani chu bol hlo bom pakhat a hian a biru thei ta rama an kalliam hnuwa muang changin a chuaka ziabe hnena bok chuan a vakal le ta a chunga thil thleng zong zong chu hrilin engma pek tu che ka nei lo na chungin khongai min hum him ram te ti na puina vadil ta ringota atu ka tang chon ziabe a chuan chani chu school kal lam le holam chu hruai ta zia cheni point ti dan tur dang vak hre hek lo le ziabe ina chuna om ve ta chot maya ziabe hi geng zinga atela wangin liam te naw ne na ron ho fo mai boka ni kha chu liam na tak nei na ron ho a cheni chuna nan le nat lo te lo zota a ha dam thei deuh takin ti na bulamu turin a lo som ta a chuta ziabe chuna chanchin soin kumsom pathum mi le kani line ka pai min boral sana kanu line pasal dang min san dai boka nang chau hi kain hliam ni kho a na kha ti le ti lo min zo tuam chuni lani atia chumi zana tang chon anin ngai na zual sawa an pani om dun chu nuam an ti in anin fiam ve ta zuk zuka ziabe na ven ve de ureng ta ka chuan chani poina zirna lama ril ru pele thei tan ta a ni kha chu ziabe a chu an ho tu pa in sual na hmuna kal turina ko ta thuta ain hliam le ngei don ani ti hriatin chani chuan kal lo mai turina lo nge na abe sei lo takin ziabe a chuan chuangen na chu lo ngai poimo sakin akal du talova van doi thlak takin ni kha churu gruk chungchang a rin hlel ni in ziabe a chu thian tenen police station a lak ani a chuti mek line cheni chu sikul lo bang ve chin ama hroi turin ziabe a chu kol ta a chan na dong thei si lo ti chuan ama ho mai chu tum ta a van doi thlak takin weilai le thian te chuan chu lo mu fu in an beizui nga la an soi sa a asam te chuan tan saka a korten po thler sak ta vek boka avan doina ti zual turin chung an thil ti zong zong te chun nakina blackmail nan ti in video in an lo record vek boka an soi sat na tak tak ma in mi pakhat hian lo mu in police ko wa vau ta hloma chu hlawin weilai le thian te chun tlan cheta a chu mi nu rei vak lova ziabe ya chu police station atanga chu azalen ni in cheni chu akola ma se chan na dong lo ziabe chuna hlau thong hle a ti chuan ina tlan ho wata ina chuan cheni chu hliam nen a not bu thler te chu char khom tumina lo om reng maya chu mu in ziabe chu thina rim hle mai a in sum zo talova cheni soi satu te chu tha ngei tumin thir tlona la a chua tum ta a chu vele cheni chuan ti lo ram turin lo nge na a lo dang boka anu dewa ziabe chuan cheni lu chu anor ko saka ama chawa tor tir du lovina ma lu ngei po chu nor kol ve ta a zan khat chu weilai chu cheni muturin a ron lang ta hlol maya achunga thil ti sual zong zong angai dam te ron dilin police ne na min report lola poisa hi ka peng che kapa ka hlau em awangin class be non ka hre hle maya
chu ka paina hriat chuan a thinarim na sadon si khongai min ngai dam ro o aron ti ta a cheni chuan a ngai dam ding la chu lo pom sakin voi khat ma amit mo ronin lan to lo turin a lo ti a cheni chuan a kal san ta a chu vele welai chuan zuin cheni nu chung chang chu ron soi chuak le a aron chainom na le tanga la cheni chuan a thinarim em awangin a hlau du to bik lo anam thlu ta top maya welai chu step a chuan a lum thlata a ti chuan a lu banga so in a thi zui tamaya chu chu muin cheni chuan a hlau thong ta hle a zia be ne na man mo to kin a kal thuaya thil thleng zong zong chu hrilin min mananga tual ka tha wangin ti hlum ka ni ngei do na ni hi ti in thlabar takin a soi tamol mol maya zia be chuan lo thlamuanin engkim ka kuta da ro atia ti chuan a thian pa pakhat wa mu in kar man ho avadil ta a ti chuan zo be chuan welai ruang chu wa phurin mun fian rial taka awa phum bo ta daya fin fian a om thei turang ang chu hal ral ta vek boka chuti mek line cheni chu hlauna hlirina khata aril ru ha lutuk ti ji om nan le kha chu zir tawaka an exam ni lo thlenga ro na sa takina sura sikul zir tir tu te chuan zirlai no pangte chu school an tlai lo nan kalma theu turin thu chuan siama chuti mek line kong pui chu leimin in a ron no a chu chuan then final ama welai ruang chuan mu chuak ta thut mai police te chuan nu chui na chun tran ta a ti chuan khami zana zia be kar man chu chui thlengin kar nei tupa thlengin an chui ta zela kar nei tupa chuan khami zana khan zia be na kara ho thu te police te chu lo hrila welai thian te po thu zo fiani in an thian no thi na chungchanga cheni chu mo phur tu ni nge ya an rin thu te chuan soi taloma chuti mek line officer janga chuan welai le a thian ten cheni an soi sakna le ti du da na video te chu lo en meka chung thil te awang chun chen ni chu rin hlel ani ve ta ni ti chuan cheni chu police station a thu zo fi turin an ko ta a officer chuan welai thi nia khalai mun vela omle omlo te han zo chuan cheni chuan exam tura in buat sai thu le lekha azir dai thu in a lo changa sei sakani ni khuwa engwanga police ten hena report ngai lo nge ani chungchang an han zo chuan cheni chuan helai ka zirla hi zo fel thuai thuaya beijing a zirna chhun zom thuai ka duwa chu wangin ka report du talem lo ni kha tina chang ta a darkar khat chuang zet thuan zo fian nuwa cheni chuan ho tira ma se enge mo chen en thla ka ni zui don ta thowa atu ka chuan cheni chu sikula tangina ho meka chuta zia be chu police ten an lo u meka cheni chu kai sok sokin building hluihlon pakhata hian a hruai ta daya gate chu kal ta a zia be chuan cheni hna police te hna he pa hian min rubowa soisak min tum itidon nia ti chuan police te chuan welai thi na chungchanga khan keima hi min ring hlalanga keima hi min mananga nang chui him thungang atita a cheni chuan a tira du lova ma se zia be an kumtling lo wala ni thule hremna atorna satarin lo thu te soita ka chuan har sati chung chuina pomta a chu a thu soitu chu police ten an oi thei nan ti in zia be chuan cheni chu khoi dera tumta a chu vele zia be chu police te chuan an ron man ta ni officer janga chuan cctv te uluk taka lo zir chiangin hunrei taka ta to zia be an cheni zui fo thin dan te chuan enjela ingwangin nge cheni khai zui ruk reng thin tian han zo chuan zia be chuan ka chai fiam vel mai maya tina lo changa cheni po chu thu zo fia turin an ko le ta a welai thi na chungchanga zo nan han zo chuan kha thila khan in nam noi na nei me lo thu le zia be angei po mel hriat ngai lo thu in a lo changa chu tiang bokin zia be a point cheni hriat ngai lo thu lo soi ve mek bokwa statement rang rang an han la khom nuwa cheni chu fin fi na mu mal om lo wangin an chu zalena zia be a ero tan in an khung ta a ni nge moza ta liam nuwa cheni chu anu nen an khosa dun le ta a cheni chu na zirna ril ru sorbing le tana ma se zia be ne na an hun man dan ta kha thei hil thei lo aril ru tak takin angai hle a achang chuna ma ngai na tap chok hial thin a lim na ton ve chun chu exam na tha takin na pass lawa chu chuan anu po ti lom hle an class to parani wangin tlai kha chu officer janga chuan lompui tumin chani te na chuan awakala chuta chani hne na chuan zia be khathi tur a chung thu reila ni thu te chu vasil ta a chu vele chani chu phuzoka a trap ta a kumthling lo wala ni sia engting nge chu chu thlen thei tia hanzo chuan officer janga chuan zia be khana kum dik taka soilova kumsom ni pathum mi lo ni renga lom tina changa chu thu hri chuan chani chu in sum zo lo officer janga chuan nor tanok noka chuta janga chuan chani hne na thi tura chung thu reila ni kati khadot vekania a han tia
cheni omdana tang chuan zia be nen engemawni takin inzomna an nei ani tih hre thiam ta a khongai takin thudik tak min han hrilte tia jangana zo chuan cheni chuan a chhang mai lova thudik i soya ni chuan in pahnih a hremna po ane deuh zawk dawn alawm a han tih taka chuan cheni chuan a thil tih dan zong zong tele zia be nena an ruah manna te po chu soita veka chu mi hnuah chuan cheni chu jela avakala zia be nena thudik a soi chuah vek thu chu fa hrila nakin loka tanina ka tang ve mayanga zela tang don maila thudik ka soi chu hian keima hi ka thol hok zokin ka hria avatia ti chuan a sin chu tun huna let le in cheni chu school pakhata english teacher na thok me kani anun hlui le hun ton tak te chu theingila nun thara nun chu tum ru hle a class lak lai mei cheno pang pakhat om dana mu khan anun hlui zong zong le har satna pal tlang zo zai te kha chiang takina chui kira chu mei cheno pang chu an ina hruai ho in har satna le ti du da na ato mek te chu huai sen takalo do le turina fui tamul mola chu ti mek lai nan hnunga zia be chuan tun ma lo ti thin danang bokin cheni chu halo thli thlai ve mek boka